chu he tila ma hian office thil poi mo in ka dor le don na SD Enterprise Sale building thar an lo lo to an nuam kho mai thil an nei tha mai box ya he lo thir sak ve ro ya ya te po hian om tha zela gorgeous thil almera te chair te dokan te chi sang branded an zwara ni nuam na to khay an in thar an lo lo to ma lo dor ve bek don ya he thil zo chu he hi an ya that chi bek ni mà mỗi tên này chuan in lâu đồn về đón nhá SD Enterprise nhá đồn bị viang thara millennia mà po anh này á phiền nó ngay lâu lắm cần thiết lên đi với anh chứ mấy bà anh lâu thiền mấy tuổi đồn trăng càng to cả thil tha hi an zo na hmuna kom mek ani dor tui veng thar an ya lo zuk dor ve don ya in toy lam te kan kal kwa lang ya lekina in lâu đор về zel don ya hi an dor thara hi an mo thil an zwat nem lut to mo office thil ma mo le hi thil chi sang hi zwar mo chair tha tak tak gorgeous bek an yan thil zo hi với in chu chang kang chi ya kan kal ani hi dan lop te pon lo zwar te la almera chi sang dining chair te pon zwar bek ani noi zela kan chukang hi wa an nuam lut to kan hi a pui khop me chuk char ila chale me hi ma moi nom chuan ma in lo ba pan thin don ya in mo turin ka ron lakwa le ni hi khai a chong po tam khop me ha ne pin ka kal don ni hi chhole huna po ma hi thil an stock chewa ma mo in nei chuan almera te chair te dining chair te center table nal tak tak te pon zwar tel vek ani chale main lo va dor ve don ya dor pui veng thara hian an oma din thar peng bula hian SD Enterprise ania Millennium Center a pok hian ground floor a hian an nei ni dor ma ti an bung ra hi mo ron thleng thar reng boka an sal char boka lo thir sak tu te zong han lom ron sei lo ba dor ve vek don ya